Wash me in His precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Pastor Ankit Sajwan testimony. Pathian thil ti maktak tarlanna. Mishing ten kum nga chunga kan ti hlot lin theilo hi. Minit nga chung lekin lalpan min ti hlot lin sak theya. Kei mani chakna mga kan thlen thei pi alama. Min hruai thei ni ti ring chungin. Voina ka thu soi hi min lo ngai thak sak don nia. Sa khuana hi apoi mo hle rolin. Pathian mel ti bal thei zongin. Sa khuana hi kan kalpui fo thina. Ko hran ho te hi mi in. Pathian an mu thei lo na tura. Dal tua kan trang thei. Chu wangin. Pathian fa te kan ni chuan. Khovelin ala hriat ve lo. Kan pa wana mi ai o tu kan nia. Khovel mit mua hian. Kan tarlan angai mi. Lali suwa khovela lokal ma khan. Thutlung lui huna. Pathian soina ming tam tak kan mua. Thutlung thara hian. Lali suan pathian chu. Kapa ti in. Aron tar langa. Kei nge po. Hindu chung kuwa trang aron seilian ka niya. Kano panla hian pathian ka zong na sa ema. Pandit te kan ina anron kalchang po in zona tam tak kalo zo thi. Min siam tu le min din chuak tu hi tu nge ani se chak reng rengin kanun ka manga. Sa khuana tangin pathian ka mutak tak theilo ti ka mu chua pha ta ni. Pathian ne na kanin ton hian katana pa ni zia ka hriat nuwa ka mu fia le zuala ni. Lali suwa kheng bet tu te po kha misual pol an nilawa. Sa kho pui thiam le ho tu ten ni. Tun lai kho vela po sa khuana hian. Isua Krista in aron thlen. Chan chin tra hi angai sang tok to lo ni in alang. Engineer ka zirla hian. Damlo nanasa takin min tlak bua ka. Ka kai thina. Ril rolama har sat na ka nei tela wangin. Ka zirna po ka chol san hiala. Khovel thiam na chuan ka tan dam na omlo. Chu tianga ka omlai chuan ka thian pa. Barat Gusral hian min ron tloa. Isua chanchin min ron sila. Chu ka thon thu in chan na lo ni ta ni. Ka thian pa thu min sila wang chuan. Ka thinarim em a. Christian amin in le tira tumani in ka shia a. Kain le don lo tin ka lo hnia la. Christian te chuan midang te Christian in le tiran tum thina. Ram danga trangin sum le payan dong thin ti te chu. Kan lo hriat dan ani wangin. Ka thian pain isua chanchin min hril chan po kha. Min in le tira du wang ni in ka ngai maya. Ka thian pa. Barat chuan. Ezon na konga ka hlot linga. Midang te ne na tranga sum le paidon ka mamo haulo. Ma se. Lal isua hian kanun min thak danglam sakani ti hi. Shevela ka du ti in min sila. A mer shiat drak edik pakhat chu. Thitre pin na dakhuma amua. Chu ti lai chuan isua aron in lara. Hun tra aron pek bel thu te. Min sil boka. Paul som pakhat le som pahni ka zirla hian. Pathian ka zong na sa lea. Pui thiam sang ka pana. An zirti na thu ngai tha in. Mun sanga hun ka mang thina. Shiat na ko nga chuan ka fin pha em rolin. Ka thin lungero arok le thung. Kan thuak le ril rumang chau hian. Pathian alo mu thei lawa. Kan thin lung tak mga kan zona ngai ti hi. Ka hrechiang hle ani. Voina hian mi fing tak inom ti ka hria. In shiat na. In thiam na re fin na te kha. Lo da travek la. No pang ang main pathian ma ronin lan la kadua. Pathian thu dong som turin.
nang ma a chapo na zong zong khalo da thapho tang che van lam hian kan ni na sang tak tak te kan ho sak na te hi ada poimo ve ngai lowa no pangte angaril ruin ngai tom taka kan om poimo thinlunga chapo na le thei ve tok ne hriat na nen pathian ma kan in lal ni chuan kan tan van kong khar aloin khar thin he chapo na le in da san na tak hi lali so hun laya sa kho hroi tu te khan an nei tata lali so kha pathian ti sa lo changani ti an mu thei reng lo kan lo hriat ve na te da tha in no pangril ru thiang hlim tak te thinlung ang kan putangai ni sa khuana pia lama pathian hriat du na tak tak neya kan tui hal chuan pathian kan mu nge yang rom bung riat chang som panga a hlawa om le turin boy ni na tharau in mu ni si lova fa ni na tharau in mu ani zoke chu tharau awang chuan aba kapa tin kan au thin hi ti in kan muwa sa khuana kal tlang hi chuan pathian kan mu da na danglam thina afa ni na tharau min pek hian an pa pathian mu thei turin min tran pui ani kan no pan deuh lai kha chuan tharau mi te tan lo chuan pathian hi mu mai thei ani lawa mani taksa ti sheoma in hlana ngai ni in ngai dan ka nei thina mina zong tan pathian hi mu ve mai thei ani lo hi ka ti thin pathian in mishing te hi min zong reng thina ni ti shemi lawin keima zokin pathian kalo zong chiama aro puina kalsanin khovela mishing te min zong turin le aron kalani ti kalo shangai lo sa khuana hian har sadeu angin tar lang thin ma se pathian ne na in to mai hi thil har sa anilo kan thin lung kan lo hon phot chuan keima nia lo lu tu in min nga kreng zo kani mishing te hian pathian kan mu tak tak ma hian ngai dan kan lo nei ma sa thina pathian ni na te hi lo hriat dan kan nei thin kan nuna lo lu tak tak chuan kan lo hriat dan kha alo dik lo zia kan mu chiang thina ni hun rei tak chung chu kan na wangin pon chuak theilowin ka oma voi tam tak dam do ina min da a ka din huna that lo ema wangin ka chung te mit tuya tla fo thin keima nge po in dam chua ka in ring hok lawa thinge nge tura ka in da top mai ni ka chung te tan engma kalati saklo wangin thi mai tura ka in da chuan shom ka ti ema thi ka hre ngoi ni chu tianga beidong taka nun ka man lai chuan ka thian pa barat khan min ron tro a lali so chan chin min ron sil ta a leile van le thil eng kim siam tu kan mi ta kan mu theile pathian yawe kha min chandam turin mishing tak sapuin khovela lo kala chu isu krista hiani kanan na wangin ka beidonga kanuna ruak ema mani inti lum du khopin ka thinlunga topic na oma rilru doctor te panin ka har sanna ka hrila a thei top chain min an kol ve ma se ka har sanna kian pha lo mai ni lawin azual zel zo kani doctor chuan ka pa aron bia ifa pa hian engineer zir adu ngai lo shima chu wangin ana na te hi aphu achopa hetiang hian om ani hi tin aron hrila kapa chuan lo oi em maya engineer ni tura min du ema wangin thinrim takin aron hoa asum khol sa zong engineer ka zirna tan amangral veka chuti laya ka zir du lo thu a hria chu alung oi theilo ni kapa beidong takalo ho chuan ka keron vuanin trap chungin ka chung kwa hian enga tinge lo pian ve aron tita a kapa beidong mel ka buwa ka du reng wanga har san tok ka nilawa ka nat na le beidon na te po ka du reng wanga ka ne ani heklo
chu wangin in ti hlum mai ka tum ta a hun rei tak chung chu na tuar lowa kanun na ka ti top thei dan tur ka ngai tu ani chu tianga ka ril ru ka siam lai tak chuan ka thian pa bara ta khan i so chan chin min shilin mi pakhat muturin min rol shoi ta ani ma ni nun na lak du hial khopa ka beidon lai po khan kala chapo ema Christiana in lekha adu lo hlom top maya chapo na hian kan mit alo ti del theya pathian mu thei lo turin min lo siam thei ti chiang takin ka hriat pha ani voi khat chu ka thian pa chuan in khom na huna min hruaya chu ta chuan thil tam tak kan ngai tha a i suan kan ta na thi sena seng ti thu a soi te chuan ka tan om zia nei lem lo Hindu ka niya Christiana ka in le na chan tur om lo ti in ka in se ru trewa karil ru ka ti pau khau tlat mai ni ma se inun thak dang lam i du em ti in zo na min zo ta a chu chuan ka thin lung a ver ta tlat mai kanun dan chu shom ka ti ya thi dai mai ka du lai tak ania wangin in thak dang lam thei dan a omani phot chuan ka du in ka mo ngoi ni lali suatan i thin lung i hong theim tin min zot le a lali su ka thin lunga lo lut ro ti in trong trai dan min thil boka asoyang chuan toy te in ka trong trai ve a he trong trai na toy te hian kanun a thak dang lam don ti hrebia lowin in lama ka ho ta a voin hi ka thleng ta ni pathian ne na in to na tak nei tur hian har sa tak angin kan ngai thina ma se kan thin lung kan lo hon sak chuan sekhan tlem te chungin alo thleng thei ni ti kan hriat apoimo ina ka ho nu chuan khuma ka mut rual che in ka taksa chu thak dang lamina oma kanuna ama sapperatan pathian o ka hreta a zing alo ni chuan kanu nena pathian o ka hriat thu ka hrila kanu chuan boite pathian in o nei lo atong ngai lo tin min lo hrila Bible kala chiar ngai lo wangin zan lama ka thil ton chu ka suang to na wak vel mai ni karing ta ni voi khat chu bara ta tho hian mi tlem te in khom na hmuna min hruaya ka va thlen lai chuan an lo zai meka ka thlen nu rei lo te a chuan ka thin lunga hian min khoi dang lam tu enge mo tak hiron thlenga ka trap taringot baya hun rei tak pathian ka lo zong to a tuna chuan ka zon chu ka muta ti ka hria trap lo turin in sum na sa hle ma ila ka mit tui ka dang zo lo ni isu tungai ni ka hrelo chea pathian ini tak zet chuan ka hne na ron in la ro tin ka tong traya mei che pakhat hi ron dinga pathian chu mangai na ni thu ron soya pathian in thil ti theina le fin na nei ti hi chu ka hre fo to a mangai na khatani zero kala hrengai lo pathian ne na tangin thil tam tak kan dong thina min kai shroi thin ti ka hria ma se pathian hi ka mangai ve theini ti ero ka hrengai lo pathian mu tumin zingdar lia te ka thowa thei to pin ka zong ve thina min mangai ni ti hi voi khat ba kala hrengai lo chuti line Christian te hian pathian in min mangai thuan soi chu ani sia dik tak chuan ka be na sat dan ka ngai tu a ka lunga oi thei lo ani in khom kan ban nu chuan ina ka tlan ho a van lam thlirin lalpa min mangai ve tak zetem eng zata tamin nge min mangai tin ring takin ka awa chan na nga kin ka ngoi wanga eng ma hriat tur om lo are hian are tlok mai ni beidong ru tak chungin ka pindana kaluta rei tok tak ka thut nu chuan mak tak mai ka pindan chunga chuan
min chen chil tu engam tak hi aron om tlat maya ma ka riat ang chia o kha ka hele ta a chu o chuan Jeremia bung som thum pakat chang thum thu kha chia ro tin min ron silani Hindu ka niya Bible kala chia ngai lo Jeremia bung som thum pakhat chang thum ti chu om zia po ka hek lo ka thian pa chu ka wazot wata ani chuan Bible a thuin zia ka ni ti min thil ta a ka thil ton ka hil nu chuan alo phur khop maya an ina kal turin min som fata Pathian hne na min mangai lo ka zo chan na chu Jeremia bung som thum pakhat chang thuma mana ka hne na lel pa lo lang chuan heti hian ti ani mangai top lovin ka mangai chia chu wangin lainat neng ka kai hruai ho che ti thu mang hian min ron chang ta ani Pathian ka mu theina turani be sein le kha sang ka chiana sa ma thil mak tak ka ti thin zanlaya arsi ka thlir vunga khatianga ka lo ti thin te kha setana tan kong ka lo hon sakna man ruani ti hi tun nu hian ka hathiam ve chawani tun laya zirtina tam taka lo chuaka Pathian ni na po hi shilfia tu sangin anma ni pomdanin an aw chua puina sa hlea then khat chuan Pathian chu chakna ni an tia a thenin thil ti theina ani an ti boka kan Pathian ro chu chakna le thil ti theina nei tu nia ama ngei chu mangai na ni Pathian ngil nei zia hi hachiang tak zetila chuan sa khuana in Pathian asoi fia dan nen ain an lo zia kan mu chuak ngeyang Jeremia bung som thum pakhat thu manga ka zona chalna ka don nu chuan min betu chu Pathian ngei ni ti ka pom tran ta a Bible ka chiar ma sak bera tang hian ka hriat na ti pun nan maya chiar ka nilawa thon thu tam tak ka lo chiar photo a ka du khop lung oi na ka ngai lo Bible po hi thon thu ang maya ka chiar ani chuan ka tan om zia anei don lo ti ka hria I thu hi anung ani chuan ka thin lunga min ti nun sakro ti in Pathian hne na ka tong trai ta a chu tong trai na tlom tak chuan ka tan tharau lam khovela kong min lo hon sakreng maya naw piang hlim chau lani maila ka tong trai na tlom te khan danglam na thlen tlatani lali suan mi fing le mi ro pui te laka Pathian thu tak chu thupa om thu le no sen te ne na ain puan thin thu asoyang khan naw piang hlim te ne na po lalpa ain lar du ani atan ka thin lung ka hon zaw po le a chen chinna ka changna sa a thil tam tak min zir tir thin rin na ko nga pui thin tuma ka be mek lai chuan Thian chu ka pa ania afa te kan ni wangin min ngai sak thina ni ti ka zir chuaka thian thatak dam chunga ta na ka kom du tur khopa ka ngai na thian ka neya an ni chu kalsan turin lalpan min du ta thlat maya ka u nau te ang tluka ka mangai an ni wangin kalsan har sa ka ti hle nasa takin ka tong traya ka thian te ka kalsan ani chuan thian ka nei to don lo sin ti in Pathian ka kara ma se keiman itana thian dik tak ka peng che tin min ron chang ta a voinia chuan ka ta na thatur thian tam tak min peta ani Pathian nen kan in to nu chuan biak ina in khom na huna ka kal tran ta a Christian tam tak ka tong boka chuta chon ka ril ru ti boy tu ka tong ta tlat mai Pathian ring tu ta chu por sang chu tiang chuan an lo oma biak in sang anin khoma dar sar takin Pathian an bethin ti ka va bhuta a ril ru boy takin Pathian ka dora ka beram ta chuan ka o an hriang ti ziak ang khan a o hriat ngei ka tuma
lalpa tu nge ka ni ve le Pentecost mi nge Catholic nge Protestant ka ni Seventh Day Adventist le ko sang tam tak zinga hian engber nge ka ni ti in Pathian hena ka zota a lalpa chuan ka fa ini thil dang om lowe tin chiang takin ka ni na min sil fia ta ni ko san pol sang oma in rel bol na san the kan nei nima sela he pol sang hian min ti boy ve lova Pathian fa kan ni na hi kan ta na poimo berani Johanna bung khat chang som pania chuan nima sela ama loma piang chu an hne na Pathian fa te ni theina tura pe a ming ring tu te chu tia kan muang khan van rama po Pathian fanu le fa pa te kan mudon ti hi kan riat reng a poimo lalpan min shuaya kong tin renga ka ke pen min ven saka lali suwa hi mutalawila chuan voina hian kadam to kherlo mai thei ka thian kom thin te jinga tam tak chu ruihlo wangin an thia then khatin nun hreom tak takan mang mek bok voina hian nun ha dam tak neya leya van ram tem kan du chuan keima nia lalpa a chen theina tura kan thin lung kan lo honangai ni kan pa Pathian le fa te mishing in kara in lai chin na hi apoimo berania ane na ho turin min som renga kan nun hi min thak danglam sak aduani ring tu nun kong ka zo na hian soi tur tam tak ka neya chung zinga langsar ber pakhat chu lali so ming ka lama pianga kanuin min beng thin khani Hindu Rajput chung kwa kan nia kan chung ko ta na zana thlen tu kani ti min thil fowa min tha tu te na tho na le khotlang lama po mi za kai tak tak an ne wangin chung ka zom tak kan ni thin Isu Krista zui tu kani thu ka puan chu nu chuan na sa takin thu chu thang vela ka chung te tan za na ka thlenani ka pa chuan ka chan chin a lo hre ve a mi na hnung lama an lo rel thin an tho na mun atangin thin rim takin na ron hoa mi za kai tu ra tho ha na zong chu keima wanga bo zo vek to thu kanu hne na asoiri ka hria Johanna bung som panga chang som nia boy apu ain aro puilo ti thu ka hril to cheu kha shereng ro u an nin keimi ti du da to chuan nang ni pon ti du dang cheu ti zia kang khan ka chung te thlengin ti du da le en dong ka tur phani lali so ka nei wangin ka lim em a chuti line ka nu le ka pa te thin lung chu eng tin nge ka ne theyang ti ngai to in ka buai em boka hun rem chang ka ne piangin Isu chan chin ka hril thina ni kha chu cho ka nei line Isu ka mu dan chan chin ka hrila ka pa chuan ngoi makro Isu chan chin ni lo hi soi tur sha thot lo mi tin min lo khap thuaya soi tur dang ka hriat lo thu ka hril chuan soi tur dang I hriat lo chuan kanin peto lo meidon nia ti in tharuk chung zet chu min bedu talawani in chunga Bible ka chiar fawa ka Bible pani lai chu kanu in min po chiat saka ka le khabudang kara ka thukur thin ka din hun ka ngai to chuan Christian chung ko te van nei zia ka mu chiang em a andu tokin Bible an chiar theya in chunga zalen takin lal Isu ming an lam thei boka ko thle thirani kanu le pa thin lung chu lung ang me sak ani sia kanaw tal chu ne thei bai sein Isu chan chin ka hril vele ta a zan khat chu rem nalal ani zia ka soilai chuan Isu izui tangin he in chunga hian rem na om thei to lo ni hi tin min lo changa ka thu soin om zia nei lo ti ka hria a engma soi zui ravin ka mut san ta ani atuk zinga chuan kanaw chu ka pindana traplop plupin aron tlan luta zana mutlain apindan chunga Pathian in atlo thu aron soya
Isua mel chu amoi lu tuk tin mit tuit la zoi min ron thrila lali su chuan ka nau chu in larna mu tira nutam takin an nau pai an du lo wanga an ti tlak ten Pathian an faklai a mu tira he kan ti sa hi kan ni na dik takemo kan tia kan ngai lu em thina Hrisel le moi ta kan lan thei nan kanin en kol thi ma se he kan ti sa hi chuan eng chen ma adai lo kan lan ang mai hi kan ni lawa kan thin phu hi to phuna po kan thara wi chu lanung reng don ani ti a hriat thiam pha ta a chutia in larna mu nu chuan kanau chuan Isu ringot a boi puya in una hian in a to ni hi min tia kanu le palung oi lo na abel cha na sa ani reilo te nuwa chuan office pakhat ka zoma chuta chuan pastor Samar Sugla nen hian kanin tongta a chu Isu ane ma alani kanin humasak berni chuan lalpan kan hena thuaron soya sopa hena son vakalla ka thian thatak ilani don ti in vahil ro ti thu hi ka dong nol maya lalpan min hriat tirang chuan kawati nge ya ani la chuan alo ngai ho na samai sia chan po min lo chang thadu ho lo office ka tho puite hne na chuan Isu chanchin ka soi thina midang chuan an ngai thaliam maya pastor samai ro chu kan hne na lo kalin Pathian itireng mai Pathian in mishing te asiam hlei nem mishing te hian Pathian hi kan siam chop zo ka lom ti in ka thu soya piang chu aron soi sel thina kar kat chung akianga ka om lai chuan Pathian karin na abo vek thei arin thu soin in choi turin min ron som ta a Pathian in remati zong ani awangin keipo chuan in choi na nei chu kalopom ve ta thuai boka kanin koma Isu chanchin kan soi fowa ni thum na chuan a thin lung a hong ta a lal Isu nei tu alo ni ve ta Pathian in a ko chu awangin voinia chuan pastor thatak alo ni ta ni eng thil po hi ma ni ngei kan ton hriat ma chuan eng ang nge ni che kan hrelo thin ke ma ni ngei kan dai chin ve angai chang om thin lalpa that je hi tem ve te u tin Pathian thu in min lo hrila chumin duwa kan puinen hian kanin tonga Isu chanchin te hrilin ani po Christian thatak aron ni ve ta a Pathian in na tho zela atana chan chuan na thok tua min mang chhota ni kanu le pa thin lung sak tak po lalpan min khoi danglam saka voina chuan Isu mangai tu an lo ni ve ta a kanu le pa ka una nu le apasal thlengin Isu zui turin om tak kan lo ni ta vek bai ni Pathian in kan thin lung kong karon kik thina min mangai zia mu chiang to tu te tan chuan lo haider thei ani to lo Pathian hre tu ni hi hlu em a nun hlim om le nuam tak kan nei thin biak in hranga kain khom kwal thina Christian ni si hlim lo le ngui tak ka mu hian ka hre thiam lo thin he khoveram hlim ber tur kan ni lain eng wangin ngui le chaw taka hun mang thin nge kan ni Christian kan ni tran tir hian ka phur thei em maya khovela mi hring om zong hne na hian Isu that je hi puang chuak thei la ti in du thu ka sam thin ma se Christian tam tak hi keima anga hlim le phur tak an lo ni vek lo chu ka mu chho ta zela makati em ani vana oma Pathian chung nung ber hriat na hi aro puilu tuka hlim na sang ber nei tu churing tu te chu kan nia kapa thian te hian voitam tak bin fiam thina zu le khovel thil dang te ka ti ve ngai lo wangin ko har taka kanun an ring thin chu khovel in ring tu te nun dan nia hriat thina ni sam number som paruk chang som pakhata nangin nun na kong chumi hriat tirang
ima chuan hlima kha liam na oma ikut ding lama chuan kum kholom na omboka ti in kan hmuwa Pathian thetu tak tak te chu hlimin an khat liama kum khuai nan lom thin tun lai mitam takin har sat na lian tak chu ril ro hlim lo na le ngui na hi ni a depression awanga nun na chan ta po tam tak an om mu theilo tharau sual engemo asal be tlat awanga ngui an ni thin adam doi thaber chu hlim na ani ti kan thevekin arin om fiam thu bol lo le midang ka na fiam thu thalo tak tak an ngai tha a reilo te tan ring takin an nui dur ni mai thei ma se chu chuan an salta na tangin a chua zalen theilo hlim na tlon tling tak tak chu tharau thiang hlima tang chawa nei thei ni lalpa wanga kan hlim na hi asang lu tuka zing lamdar thum tlanga ama faka lam chang ka nei thin kan puinen kanin nei tir hian ka om dan chu makati hle a hlau deuh thin nge ma se hun alo kala Pathian chunga ka lom na le ka hlim na wanga lam ka ni ti a hre thiam chho ve ta zelani depression le ril rulama har sat na te hlim lo na zong laka kan fi hlim thei nan chuan Pathian awanga lom na le hlim na kan nei angai kan lom na chuan setana ati tlomanga iso mel alo tilang fia zual don ani rombung som pali chang som pasaria Pathian ram chu eile in lam thu ani silova fel na te rem na te tharau thiang lima lom na te ni zo ke ti kan hmuwa Pathian ram kan ti hian mita kan hmu theilo Pathian in a op tharau khovel ania chu khovel chu kan dai lua kan hne na lo thlen chuan fel na te rem na te lom na te hian kan nun alo lu khat thina kan dik lo na le tlin tok lo na po fel taka kan nun thei nan lalpan min tran pui thin kan thian ho pali panga vel hian Pathian fak in hun kan mang thina van tir ko le tharau thiang hlim ten min chen chil thin hlim le lom takin Pathian kan faka zan khua hun kan man chang te po om lalpa hriat na wanga hlim na hian lungai na le beidon na ruwa matangin min chan chuak theya kan saltan na ta min chua zalen theini sam number somruk pariat chang thuma mi felte ro chu lom takinom sela Pathian ma hlim ro se ani lom takin hlim ro se tin kan hmuwa Pathian mi ta chon khovela hlim nan zon ve thei to lo wangin nun hlim nan nei ve te hi tu manan ring lo ma se lali so thi sen manga fel na chang to kan nia mi fel kan ni ti kan hriat chuan lom taka om tur kan ni biakina kanin khoma in muam up taka mel hlimpo kan pu thei lo thin te hi kan simangai kan gem ngai nat tak tak kan ena phur tak le ring taka kan aw thin lain Pathian thu kan ngai tha a mel limpo pulo le ngoi renga kan ngai tha thina ni chuan Pathian ma hlim tura min zirtir nei kan zom lo ti na ni isu ring tu Christian tam tak hian Pathian ma phur le hlim taka om kan ziranga ya chu chu poimo hle mai kan kianga mi temak ti khopin kan hlim nei kan tilang turania phur takin Pathian ma kan ding thin turani lali so mingin kan na te kan lungai na le beidon na suala wanga kan saltana zong ata hi kan zalen donani kan thin lunga hlim na kha chuan kan thut bo pui mai thei lo thina thup bo thei lo khopa hlim na le lom na sa chang vek turin ring tu te kan in buat sai atulani sual hian kan hlim na thup bo tumin pon lama tangin min nor bet thin ma se chungril lama tanga kan nor ve nga ya ring tu te hian chungril lama hlim na nasa tak nei vekila kati thin thil hlim om tak kan ngai thak wang ni rawin Pathian chen chilna kan chan wang zokin
lim na tlon tling soi fia thei lo lom na kan nei thin mi hlim thei tak te hian midang tan lim na thlen thina chu tiang mi chui ni thei lalpa wanga kan lim na le lom na hi kan mela kan lan chua tiranga mi te makti khopa kan lim chang po o omang Pathian thatna le felna tar lang tak tak tur chuan keima ni lam hi kanin da that angaya mi te mua lan moi lo hlau reng reng chung chuan hlim takin Pathian kan fak thei ngai lo thu fing te bung som pasari chang som ni pahnia thin lung hlim hi dam doi tha tak ania thin lung lung che ro chuan ru atiro thin tin thin lung hlim that zia kan mu mishing te hian hlim dan kan thiam lova khovel thil nuam le hlim om kan zon pha thin chu wangin Pathian mi te kan nia kan chunga thatna wang chok po hian hlim dan kan zir atulani pastor ram hi englai po hlim thei mi ania achan chin tlem te ka soi te ang voi khat chu kan in khom na Pathian fakin hun kan manga chuti lai chon van tir ko pakhat hian ka kuta hriak burlian tak himiron pehlol maya chu hriak chu lom na hriak ani thu lalpan min ron hril fia tlar hnung lama chuan pastor ram hi indom kun chungin alo thu ti ka wa hmuwa van tir kowin lom na hriak min pek chu ama chuan en chin ka du ta a chang chuan tharau lam thil lo thleng thin te hi amak lutuka hriat thiama oi mai po a har sa thin midang ten an mu ve thei lo van tir kowin lom na hriak min pek chu ka kutin ka keng kuala ka chungril taka chuan rin hel ruk na ka nei ni ma ni in ring tok vak lo chungin pastor ramaluzona chuan ka vale bua a chop le chilin aron hoi chuaka ring takin aron aw ta chiam maya chuta tang chuan voin thleng hian mi hlim thei tak alo ni zui ta ni lom na hriak hi ila hrewe ngai lo ni chuan voin ni tang hian ichunga lein lo umro se ka du sak che ni gorak pura rong bol na kan nei tum hian Pathian tharawin na thok na sa ma mitam takin baptisman changa trong hriat lawin mitam takan tronga tharau thiang lim na tho kan hmuna sa hle a chuti lai chon nula pahni hi an lo om ve a midang te chet vel dan chu an lo thlir renga an a le mai ti in mak ti takin an lo enani Pathianin na tho na hmuna kan om chuan Pathian na tho chang ve tura kan lo in hon ve ngaya tharau thiang lim na tho mu thei lo tur khopa lo in ti fin he poi mani hun rei fe an thlir nu chuan nula pani ta chu an tong trai ve ta a lalpa in he na tranga chuak ani chuan kan chunga ron thlen tir ve ro tin an nge na an thut na ngaya thu thei lo khopin tharau thiang lim na tho an chang ve ta ni Pathian in lom na hriak min pe te hi kan van nei ma hlim na lan chua tir thei mia lo ring tu kan ni lo nan kan phim khura poimo midang in hlim taka Pathian an choi moi la ya hlim ve thei reng reng lo ring tu kan ni chuan hlim dan kan ziranga ya kan mela nui mel lan chua tirin bul kan tanang lalpa kan lom na chu kan chakna ni thu Bible kan hmuwa har satna lo thlen chang hian atlang puin kan trap thin ma se hlim taka lo don son hanzir chin te irin aina sain chaknai nei donani kan hmu thei pialama hian lalpan na min tho sakreng thina chu mi kha chiang tu te chu hlim takin anom thin hlim na hian engkim tuar thei turin chel na min nei tir thina samza somni paruk chang khata lalpan zai on salte hruai kir le lai khan mumanga mangtu te ang mai kan nia ti kan hmuwa tun lai khovela po saltang tam tak kanom ti kan hria
lungai na te nat na le thi na te wang te a setanan asal be hi ring tu te zinga tam tak kan om mumanga mang tu te ang mai kan ni ti in lalpan zai on sal ashwai kir te hian an soya an be sei na le an mumanga an lo man thin ang takin lalpan an salta na ta hruai chuak ta ni chang nia chu milai chuan kan ka chu nui na khata kan lei chu hlasakin chu milai chuan nam tin zinga lalpan an tan thil ro pui tak tak te ti sakani an ti kan hule a setana hian kan hlim na min ti bo sakhi atum berani wangin kan salta na hmuna tanga min chua zalen to chuan hlim tura kan thei to pa tran kan la ka tran kan kho ve nga ya lalpan thil ro pui min ti saka wangin kan ka nuin lo khat sela kan lei chu hlasakin lo khat mol ro se mathaya bungruk chang som paruk le som pasaria lali suan cho in ngei hun po in mi vervek te angin ngui mel pusu an ni zongin mi mit mua cho ngeya an lan theina turin an mel an ti por si thina ti tak meun ka khila cheu an lo man chun mu zo to nang ero chuan cho i ngei hunin sa hriak thi la i mai phi ro ti in min lo zir tira pathian ta na kanin ti shom ani poin mi hua lungai le ngui mel kan putura ni lawa shom hlema se hlim takin kan lang turani pathian nei tu hlim taka an hun mang thin ta chunga hian setaran chet lak ngai na shelo ti hi kan hria tangai pathian mi te chuan ring taka awin ama chibayan buk thina chu setana hian a muin a hlau thina atak taka pathian tong turin loin bo saila hlimna le lomna tlon tling inei theinan ithin lung lo hongang che pathian hriak thina hi tharau thiang hlim thil ti theina kal tlangin i hna aron thleng dona chu hriak thina chu saltang te tan zalen na turani pathian hriak thina inuna alo thleng ani chuan sualin ati buaina chetin reng laka chan choin i omanga zalen na fam kim i lo hmu to ang mu thei lo lama sual na tho te kan taksa na tin reng te po ti damin an omang beise na tak nen pathian hriak thina chang turin ithin lung lo hon sakang che lalpa na thu mal som ro se